tuần lai chu cái gió tê hi để tàu nghe mà nè cái bữa nay nó riêng đủ là ba thế ta kan nau ru mà riêng thế à kan nau ru mi awap deuh zo bang ni me hamar chei chhun lampang ai chuanin ni chunga ai om deuh hian tin a ron om te le a zan lampang ai ka bula riak je tu lai chu khwa hi avo ve deuh hlek awang hianin a riana son kwal ni ria ka bula ain la riak du lo ve ni tu lai chu so ti lama son ka saha te anam boka sanga hi kumin chu heater ka vuan lo le nga la heater ka vuan lo wang hin votan ti ve de ul min chu ka ti ma sengin ngai an nei ve de ul to ma se pakhat te so heat bits pakhat te so so voti so tom ko kreng je le so mi bang son nakum lama chuanin nakum lama te la ta rem cha hun an zo kung chu nge an heater kha was nge chunga yang nang so so an tuar thei mi a pahni khat so voti hmel deuh so nama so không ai tha nge ta hi ka ui te chon so da so ni pakhat la om bawk hei zo te kho